tunge ro pui berang khopakata hian tunge ro pui berang le ti in anin zot nak naka chumi khwa milang sar zwal pathum te anin hial lei chu in ti thei fe hian an va chang ta a an pathum zinga mel thaber chuan ke hi ka mel a thabera kho khat mel tha ka ni hi karo pui berdon lom ni ati a an khopa hausaber chuan ke hi ka hausabera khuvela miro pui ber ka ni ang chu alo ti ve le a michak ber chu alo ding chuaka mel thatna le hausakna te chu mihring tha chakna hian a hne thei vek alom ke ma hi karo pui ber aron ti ve le ta poka an sa ko hruai tu chu anin hnialna rem sak turin apan te rengota angai dan an zota a ani chuan thutop asiam sak theilawa an pia lama tlanga chuan lal pakhat hi a oma lal chuan a hriat ber a ringa vapan mei ro u ati a an pali chuan lal hne na chuan an vakal ta a lal chuan mel thatna te hausak na te mihring chakna te ai chuan fin na le rem hriat na hi aro pui ber alom alo ti a tlangwal pathum te chu lal lo chan dana chuan an lung oi lo hle meya an thin arim boka sa ka hruai tu pa chuan ti dan tur khreta ro pui bera in ngai vek si a kan kopia a lal fanu so in hnialna rem tu atan i mang meyang u tuma abedu lova tuma amudu lo boka khoya ma amel hi alantir ngai reng lova amel muthaya bethei apiang chu miro pui bera ingai meyang u atita a lalte tlangwal mel tha te tlangwal hausa te le tlangwal chak tak te chu lal fanu omna kholam pan chuan an kalta a tlangwal mel thaber chu uluk em in a in cheya alang sar theyang berin kothlera avakal vela mi hausa ber la chuan a hausak zia chu pholan nan athir zor engkim me chu an leya alei zo mi ang ti lo khopin asum nga zia chu atar lang boka michak ber la chu mi pui tamna le pungkhom na apianga achak zia lan tir tumin thei top lo chwa boka chung thil zong chuan lal fanu mel chu amu tir thei chuang si lo lal fing le remshia ero chu lal in lama akala wan enkol tu te chu avakom ngeya wana pangpar moi deuh te chu moi ti tak in akom vela ni tinin lal fanu chu apek tir thina lal fanu po chu alom ve le meya wan enkol tunu chu loman aron thon ve a lal fing chuan engwanga lal fanu hi tong du mia alo nge ani zot chuak turin huan enkol tu nupui chu athamta ani huan enkol tu nupui po chuan zo chuange a intiam ta ani hun rem chang amuta thuaya ma se anim biak don lai in midang an local le ta si a abele thei ta si lova lal fing la khan zo turin anor sek to mai si a huan enkol tu nupui chuan hun rem chang tak amule ta hlo meya lal fanu email address si a lal fapa te inei du lo hi makati a hanti a lal fanu chuan tuma pasala nei adu lo thu asoi ta mia a angoi le wanga kapian masak khan sajuk kani a kapasal chu sajuk chak tak le hrisel zek zok tak ani a ram hnuaya kan tladun thina kan tlatna hmuna chuan ram hi akang fo meya naw kapai lai ani a kakal chak thei lova kapasal hian lo anei chuan min pomai thina engpo lo thleng se min thlamuan hau lawang ti in min shil fowa ni khat chu ngo a hnim kan pe mal lai chuan kan bul meya ngo chu alo kang ta thut meya kapasal la chu ka hmuzo ta der si lawa min phasanin thi turi min tlan san ta dei ani chu chuta tang chuan tu ma hi ka ringam to lo mi pa reng ka ring thei to lawa pasal nei hi ka du ta reng lo ani ti in ashilta ani huan enkol tu nu pui chuan a khongai em meya alo tapa athu sei chu tu ma ne na soi reng lo turin a intiam ta ngal boka lal fing hne na ero chuan lal fanu chanchin a hria chu a hril ta veka lal po chuan rangka chak tangka a pe a lom thu a hril ngal mol bok ani
lel fanu mutur a kal ho tlangwal mel thaber te tlangwal ho saber te tlangwal chakber te le lel fing le remshia te chuan an poisa ken te chu an mang zo ta vek a mi puisia tham tura an mani in pholan nan lam pui ro pui tak tak mai in an buat sei ta a lal fanu la chu a hmu po an la mu thei lo awang in an lam ro pui chu aron en ve du ngei an ring si a tlangwal mel thaber chuan khuang awo anga adang pahnih te tlangwal ho saber le tlangwal chakber te chuan rumoi an tumanga lalfing le remshia chu alam don ani he lalfing le remshia hian lam athiam em meya lal in bul nai tak mai mipui om khom tam na la ya chuan tualzol zawlai taka an pali chuan an chanvo theu in sem chuan lam pui chu an han tan ta a lalfing la chu lam a han thiam em mai si a ma se amit atuam tlat mia rumoi an tumanga chuan atan kwal ta a mi te chuan an mucha ka an local khom ta rui meya lalfanu po chuan an chanchin alo hre ta a tukver atang chuan at fathlir ve ta ani lalber chuan engwanga mituam kheralam nge ini a hanti a lalfing chu a han zota lalfing chan o lalber khopuya kalu reng hian khopui hi ka mu she hlua a kabai mi ching thin alom ati a lalfanu thuruk chu a hria ti tu man an thasi lawa lalber chuan engi tinge chuti taka khopui te i huat le lo ti le a lalfing chuan mal laya kalo pian masak chuan sajuk pa ka ni thina kanupui chu nal zai zoi hrisel thatak ani a ram hnoya nim kan pe dun mal lai chuan katlan chak lei thei lo zia ka hrila lo alo thlen po in min kalsan lo turin ka hril diama ani po in min kalsan lo turin min tiama ni khat chu ram hnuai hnim ka pe mal lai chuan kan bul loka chuan ram alo kang ta thut meya kan pui ku chuan min lo tlambo san dei me alo ni a meya kan hlum turi min hnut chia ta ani chu wang in khopuya kalu apiang hian min phasan tu mel mu le ka hlawa kamithi ka tuam zia thin alom atita a tukver atanga lo thlir reng tu lalfanu chuan ring zet mei hian phasan tu chunang ma ini lom ni keima hi miron pungam amo aron ti ta piap meya lalfing la chuan lalfanu chu aron pu si mipui chu an phun ta murmur meya mak anti boxi lalfinga thian pathum la chu angai na shelovin an ngoi reng to meya lalber chuan tunma lama anuna nupa an lo ni to si chuan tuna an hring nuna po hian nupa an ni le ngei tu ni in a hria a lalfing le remhria chuan lalfanu tong du ngai lo chu nupuya anei ta a tlangwal mel thaber tlangwal ho saber le tlangwal chakber te chuan fin na le remhria na chu alo tangka in alo ro pui ber nge ani ti an hrethiam ta ani ta